Ole clear tu te in zava in atharin chi bai kan bu leve ka cheu hei tun truma chuan tlem lai dewa tanga lehkhabu social media vela lar ve deuh tak mai Mizoram politician hlun MNF president nilai chief minister hlui lo ni to Zoramthanga lehkhabu buat sei from guerrilla fighter to chief minister ti chu ni sompali April sang ni somni parukhan aizal klapa Mizoram larsap VK Singh chuan tlangzarh he tlangzarh na inkhom hi mi som tlema zong ten an tel puya chutiang chuan tlangzarh na hun an mang ani he huna hian tlangzarh tu larsap general Dr. Vijay Kumar Singh chuan thu soin from guerrilla fighter to chief minister ti lehkhabu Zoramthanga zia chu mi mal chan chin zia na mai ni lovin Mizoram history le politics hriat chian na na tangkai tak le aziak tu nge in ama ton hriat atanga buat sei Mizoram hun ton poimo tak chungchang tarlan na ani atia lehkhabu tlangzarh tak chu ramboi lai atanga mipui sarkar hnuaia mo phurna le hruai tu din hmun poimo tak thlen dan chanchin tarlan na ani ti soim he lehkhabu hian in biak na in hriat thiam na le tumru na hmanga harsana tam tak chin fel thei ani ti alan tirani atia Zoramthanga lehkhabu a hian Mizoram tana zalen na swaldan chanchin le chief minister ani chaudan chanchin kimchang takazia ani a saptronga ziang ni in Mizoram ziak hi rilote hnuwa chiar tur aom hanbei se ve ngotila he lehkhabu ziak tur hian lehkhabu dang aron thran lo tuklem lova kumsom nga vel chung zet dairi alo zia to en chunga ziak ani a Mizo nationalism movement chanchin hi mi in chuidon sela ale khabuzia aya chiang hi aom arin lo thu asoya he lehkhabu hi Mizo nam movement history a chuan dictionary atlin arin hel thu asoi ani tichon he lehkhabu chut saktu hi Penguin Random House of India an ni a he huna hiam Reverend Dr. Lal Mangayan hun ser mang ani tichon he lehkhabu buat sei tu Zoramthanga MNF president nilai le Mizoram chief minister lo ni to chuan a lehkhabu zia from guerrilla fighter to chief minister ti tlangzarh tu Mizoram governor nilai general VK Singh nen anin kar chungchang thu asoi chuaka anin tondan in person tak asoi chuaka in remia lovin December ni som paruk sang khazukwa somsari pakhata East Pakistan war laya in epto khati laya Indian Army a lieutenant tuna Mizoram larsap nita General Dr. Vijay Kumar Singh PVS MAVS MYS retired in India laka zalen na swala haloram muto buat sa lehkhabu atlang zarta mai chu thil thleng zen zen lo le makdang dai tak ani thu asoyani ticham Zoramthanga chuam a lehkhabu zia from guerrilla fighter to chief minister lehkhabu tlangzarh ani ta chu lom omati thu soin atan thil chin chiatlak takani atia lehkhabu a khwar pumdan chanchin asoina chuan kumsom nga lai mai dairi avon that chu thulak nan aman thu le a lehkhabu chunga thil thleng atarlan te chu ama chanchin ama telvena de uvek ani thu po asoibok ani tichon lehkhabu khwar pum ani theina na boipui tu zong te chunga lom thu asoya mizo te mai ba ka namdang te poina mizo chanchin an hriat chian le zwalna na tangkai taka man ani nge abei sei thu po asoilang bok ani tichuam he lehkhabu hi online in Amazona leithei ani ba ka tlangzarh ani hnu hian lehkhabu dor hrang-hranga leithein chhop chhuah te po ani a he lehkhabu i phek zali somthum zeta chha ni im bukhat hi cheng zali manzel ani he lehkhabu tlangzarh tu Mizoram larsap chuan aziak tu Zoramthanga taimak na fak om ati thu soin mi inzirmi ani na chuan lotlin na tam tak apek thu le tum chuan konga omani ti ataka a entir thu asoyani Mizoram larsap chuan Mizoram in chanchin danglam bik anei thu soin Zoramthanga lehkhabu ziak chuan Mizoram a thil thleng in lumlet dan fia taka a thailan thu le aziak tu in ama ton hriat ngei te hmanga thil thlen dan te alo chin chia thlap mai chu fak om ati thu asoyani hei hian thangthar te hne na ramboi om zia ba ka zalen na le mipui ro rel na
ria thiam tir thei don ta ani ati thalai te tin zir lai te thil zir bing mi le dan siam tu te ba ka mi puinol puin trangkai taka an man ngei a be sei thu po asoi ani ti chuan he lehkhabu hi Mizoram boy chungchang doctoral thesis loziak to tu Dr. Lanun chemical ni chuan thiam le ngai nom tak mai in sap trong moi box si in preview na lo thlir lok na bi chian na aneya angai no mangreng via bani ti chuan heuna hian lehkhabu ziak tu Zoramthanga chuan he lehkhabu a hian mi ril ru tin a lo thei ang ber tura zia ani thu te asoya lehkhabu ming chungchang soilangin a lehkhabu publish saktu penguin lamte chuan a bumhinga tan hian from rebel to chief minister ti in abu ming tur hi anan ruam man sak thu soin amaro chu ama hi Mizoram me puiten rebel hill tia an ko ngai lo wangin guerrilla tia da ani thu te po asoilang bok ani ti chuan Zoramthanga chuan a lehkhabu chu mizo te ta na thil lu tak tur ani rualin thil oi omlo tak tak maro chu atak ka thleng nge ni si te record na te po ani telani te atia chutiang chuan thu asoya mizo na movement chu soinom tu lo soi sel tu le min soi chiat sak thin tu te omma sela rem ruat tu maka kan zinga atel miaw wangin hun harsa tam takte kan paltlang le thina ni ati ani ti chuan he huna hian kan soita ang khan larsa ba ka Zoramthanga tho pui party lama worker tele sombing mi poimo tak tak ten he huna hiam hun an mang ani ti chuan nia kan ngai thlak ta ang deuh khan akin loka tuna tanga reivak lova he lehkhabu hi mizo tong ngei te po in chiar tur an om tura te han ngai la chunga te chuan minol pui abikin mizo chuan kan han chiar na sa deuh tura te po kan han ngai ani mizo chanchin ani a thil thleng tam tak ataka thil thleng te chin chiana tin tarlan na ni wangin namdang te poina an hriat thei ve tura sap tonga hanzia ani hi aloma mangreng riap kan ti a ti chuan mizo tongin an ron chuale huna phei chuan khatiang khan he Mizoram buai lai chanchin abik takin zalen na swal hun lai chanchin te kim chang deuh takin a huna tal ve hrep to ina anzia hi chiar acha to me me ani chutiang chu ani ama Zoramthanga rim hi mitam takin an soi thina politician ni lawin emo mi van tlang pa ngai ve mai ni ta sela hetiang lehkhabu hi abot sei thei tho te hi mitam tak chuan an ringa asan chu ama hi enge moti tak kin pati ti thiam tak le a hriat na thatak ani zia hi hemi politics a an tal vel na kong sang han en po hian aron lang chuak le thina chu wangin he lehkhabu lo chuak tur po hi a nga hlelom viawani hei English chuan kan han ngak chuak ta a sap tonga zia chu kin loka mizo tonga zia aron chua huna phei chuan mizo te tan bengwar thlakin a hlu le zwal don ani ti kha kan han soilok ani thil tu te in zawai chunga tharin lom thu kan han soya